An DCP vertikai chu an Mongols te chena in lam chu rang takina pan nga la kachabani an geng te chu an Mongols te chung kwa beile in vertikai po chu athenga anaw te chu an thulo hril ngal zungzungin Mongols te tunuri tikai adam chu thu chu an hrila tual thana mun chu en chiangin kachabani an style tho khan mi an lo that le a mita mutu te chuan tual that tu khan boxer ha a mai tuam le ngalin atlan chuak ti in an hrila motor an man tu chu soin DCP vertikai chuan ritikai chu akoma meiche huai sen takani thu hrilin a him to thu chu a hrila ritikai chuan mani chawa omadu lo thu hrilin DCP vertikai chuan kan veng don che alom ti in a changa anaw te chu thu hrilin kachabadian keng ho thil ti ninge ina langa tuna chuan thei top chuin tual that tu man kan tu bangai mi an tha nuwa motor mangin an tlan chuaka kongpui zonga mi in check vek turani thei top tak meu kan chu anga yang SCP ni ti Mongols se chung kwa chanchin chip chiar takin ka hredu Jairus nangin motor chu lo zong ang cheti ina hrila DCP thuang chon mala kan tumta ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u DCP vertikai chuan ritikai chu komin mei chetlei rol fel le huaisen tak ani thu chu a hrila ipu thatu te kan ria theinan thil thlen dana bulatrangi min hril le ro oti in angena ritikai chuan hrilin zandar kwale achan ve khan zanria kan eya keichu muzui ngaling kapile pu an lamenga bungrotlari ka hriat awang chuan haring kapile pu chu an awak waka ti chuan vachuak ve in kapi chu thisen hian a hmaya lo bol to a ruma min nor lutin kong khara kalmaka ti chuan tukver hongin ka awak waka thren omteron kal khomin keichu min that ve man lo ti in a hrila apa chuan lo nem ve in tual thatu anga an ngai kachabanian keng ho chu man chu awatan ngai ti a hria a ritikai chu trong thamuan ve in apu thatu te chu man chu atiam ve bok kachabanian keng te chu an lar to viau maya TV lama puang dup dupin YouTube FB le WhatsApp lama pu an puang na sa a then khat chuan Delhi police ho demin na thok thalo le tual thatu zong chuak theilo anga chuan an chu a mitin chu chi ai vekin tribal gang wangin Delhi ko pui chu a buaya ni bermai DCP vertikai chuan an mi chhor chada chu komin engtin nge mi sual tual tha mang te chu kan man chu ang ti ina zota puchada chuan kachabanian gang ho hi tha tu te atanga mi sual an niya heng tribal gang ho hian ruk le mi tha chu ei zon nan hun rei tak an lo mang to thina kum sang ni pathum chhovel khan kan man rem veka tuna ronin din tharo hi chu thalai an ni karing chu wang chuan thei top an chu anga yang ti ina hrila DCP vertikai chuan hun khoral lovin khonge anom khoya nge an chen ti ina zota chada chuan heng faili ente mi hring an ni lo tribal ke pha lai poisak nei lo an ni hi heng man ro mang hian tual an that thin ti ina hril le a DCP chuan thalak chu anaw te semin hun kan nga lo khoya mo an om kan chu awat angai ti ina zota puchada chuan khopui dai fem sadara muna an chengang tu bernge tual thatu kan hriat lo awangin an criminal record kan enanga kan rin hel zong le sualama sum hunei chu kan man vekang ti ina hrila DCP vertikai chuan Jairus le Subasu kalve tura hrilin puchada chuan keima chowin ka chingfel theyang ti ina hrila DCP vertikai chuan ni love kanaw te hian an puyang che dan pelin vako sareng reng su ti ina hrila visual nia an rin hel da chu man antuma puchada chuan ka pension bok kha min lo chinfel sakdon ye ti ina hrila DCP vertikai chuan a chinfel tur thu hrilin puchada te chu an suak ta ani DCP vertikai chuan SCP ni ti ile Bhupender a hne na chuan autopsy report la suak vat tur chuan a hrila ni ti chuan a boipui ngal tur thu hrilim puchada chu mani masial takanga DCP chuan a ngai ve bok puchada le anaw te chuan sadara mun chu an pan nga la puchada chuan Jairus ne na he venga cheng te hi ruk ru vek an niya ruk an ruk thin bak ka
kanza le dam doi thlengin an zuar thin e venga hian pathian ti lo chu a om vek ani bermai setana veng an ni hi ti in arin hel zong chu an man ngal zela puchada thuang chuan meichia mi pa khom khes poa lo tang to ho chu an man zel ani puchada te chuan ratan power chu zong do bikin mi then khat chuan puchada chu an lo review maya police po ini to lo kha enge kan venga iron ti don ti in an au fiama meichi an rin hel zong po man khom zelin then khat chu an lo in soi thiam na sa thei view maya jaira chuan meichi le zel kan manang mo ti ya zo tin puchada chuan an record to ho chu a rila chung ku aruk ru te ni hlomin meichi po an man zela school bag te chu check in ri lo zornan an manga puchada chu mi thanem tak man tir vekin an khum khoma constable pakhat chuan tlangwal ngen mel do party hiron hruain e pa hi tlan chiara tuma a beka hian sum thanem taka omti in a rila puchada chuan ring hler zualin vena chuan a khung ve nga la police station lam chu an mi man te nen chuan an panta ani an bupender chuan an mi thiam call record vel chui thin chu DCP office a hruain DCP vertical chuan a thlenchin a lo zota kachabanian anga inchal te khan payphone an mana wangin chuyan har thu a rila an payphone manna bula CCTV a om lo thu hril le in DCP vertical chuan kan CCTV footage delete out tu kha lo chuiro tual thina thlenna tanga vo in thleng kan call record en vekang che keipo I en donia ti in a rila an video delete out tu chu man chua ban mak atum bok and DCP vertical chuan thu chu asiamin an case boy pui lai chu an chung te hne na po soi lo turin a rila CCTV footage delete out tu chu banani tur thu puangin film khur taka che tur chuan a cha a SCP ni ti chuan a pasal kha ring hlel dovin na khol nga la e buayem enge in ti don ti ya zo tin Devinder chuan kanunen kan sualok dong kacha banian geng an lau om em lawang chu tiroti in a fiama SCP ni ti chuan kacha banian geng ho che dan kha reporter ho ne na isrilem ti ya zo tin Devinder chu athin rima kanu pui hian min ring hlelam ti ya zot le tin ni ti chuan soifi atuma ni masela Devinder chuan khol da da yin autopsy report chu alama apasala wang chuan ril runuam taka om thei big lovin pasala alo nei thot thot chu nuama ti to big lo ani bermai kachabanian geng anga an ngai ho chu puchada te chuan police station a an hruai thlenga rimurmurin ni ti ipo autopsy report ne na ron thleng to a then khat chu in soifi hlim tumin room khata chuan an khung khoma police so chuan Raju a chu dapin athil pai chu meiche pakhata pezawa puchada chuan tual thale mi rok chungchanga rin hlel in niya tual thattu kan man chu ma chu tuma in hol awang tia rilin bengcheng to lo tur chuan a hrila tlangwal pakhat tlan bo tum pardi poisa ne na an man tak khan ron changin engkim hi adanglam to asin ti in a ron changa puchada chuan engmo danglam tia dopin azat le pardi chu an hruai thanga pardi chuan kan thatu te kha mi sual ni ma se keini hi kan sual ve ti na ani lo tuma kan that lo ti in a hrila puchada chuan piai hlakin azat le pardi chu a ring hlel ve khop mai police ho chuan an hming le number la vekin DCP vertical chuan alo thlir ve renga engwangin nge meichia le no panghi in ron man tilti in Jaira sa chu azota Jaira sa chu criminal record an nei veka no pangho ero an chung te kan man veka wangin kan ron hruai tel ve mai ti in a hrila DCP vertical chuan puchada chu va mu in puchada chuan an sualdan kim chang takin alo report ta ani puchada chuan Ramesh hi en la an chung po in ru kan ruthin vakil te chung po chu ti tho ti chuan he meichia isikai hi en le la nawa pailai pon ru ka ruthin ti in a hrila isikai chuan eng thilma ati solo thu hrilin tra o hian chu mai turin angena DCP vertical chuan khongai ve dovin isikai chu ni khorrelovin atludera tuila ngal tur chuan thrilim puchada ero chuan lem changmai mai ani kha heng mi te hi man atangin ka hreto a do soipum nat nei lo thra an ni hiti in a hrila DCP vertical chu ana pakhat chuan ron kovin kan mi man te zinga pani hi ni liam ta khan Rakesh te in bul naya an kalti an cellphone atangin kan thra thei ti in a hrila DCP vertical chuan in dop na room a hruengal ru ti a hrilin azat te thian dun chu dop an tumta ani azat le pardi chu in dop na room a hruai input cha da chuan an hming chu DCP vertical ne na chuan a hrila azat chuan eng thil sual ma anti to ngai lo thu hrilin
watchman ani to thu chu a hrila a thiampa party chu apa po lo hreto in puchada chuan ngenga ti viau maya party a chuan kacha banian geng nen in kung kaina engma kan nei lo tia hrilin DCP vertical chuan crime scene bula in kalti fiana kan neya chu wang chuan in puang mai ru ti in a hrila jaira chuan CCTV footage ron kengin azat thian dun pura case te in bula an kallai chu an lo la fuwa DCP chuan ringlel tol tolin in puang mai tur chuan a hrila azat thian dun chu tang ve tlatin an in puang du big lo ani party chuan eng thil sual ma kan ti lo tia hrilin DCP chuan in hi liam ta khan pura case te in bula enge in ti in a zota jaira chuan mai tuam te hi in ni ti ro tia zotin azat chuan kan ni lo kan leng mai mai alom thil chu kan ru thrin ni ma sela tual tha mang kan ni lo ti in a hrila puchada chuan anin puang don chong lo kan in vuak daw anga yang ti in a hrila DCP vertical chuan ACP ni ti an DNA la turin damdo in lama kalpuila puchada vuak na hnu ma lang mi lo window pang cheti in a hrila room chu sanin azat le party chu piai hlak an tumta ani DCP vertical chu a office a omin anaw chuan CCTV footage tilik out tu chu Ramal Singh ani thua ron hrila finfiana thatha kan neya wang chuan va ngalin Ramal Singh chu ban ani thua hrila Ramal chuan kati suala min ngaidam ro min ban chuan kanupui fanau ten chu an ngei mayang ti in a khongai na chu adila DCP vertical chuan police niya thil thleng thei I hrevek I thil ti awang hian misualte an film kursot ngaidam na om lo ti in a ban ngal ani DCP vertical chuan commissioner chu kholin CCTV footage tilik out tu chu aban to thu soin an man ho zinga rin hel pani anom thu chu a hrila commissioner chuan alom hle mai film khur takin che ula mipui ma apon chua tur chin hriang cheti in a ron hrila DCP vertical chuan azat thian dun chu tual thattu an ni ngei a ring to bok kacha banian geng ho chu chanchin tharlama an puang dup dup renga youtuber ho pon an chanela tho puangin ukil lar tak pakhat Vinit Singh chuan police station panin DCP vertical chu amuwa khana khesung changa kanin mu to khatia hrilin DCP pon alo hria eng thilnge idua tia zotin Vinit chuan poisoilo tribal tam tak imana chu azalen turin ka du che ani ti in a hrila DCP vertical chuan rin hel thu la man an nia poisoilo an ni chuan kan chu mai don alom ta chuan nge boina in ti in a zota ukil Vinit chuan British min apply ang maya finfiana telova mi hreni kan dani na phal hleinem ti in a changa DCP chuan tual thana thlenga police investigation ti boizong in khosasu ti in a hrila an mi man te chu thiam lo na nei lo an ni chuan an chuale tur thu thrilin Vinit chuan IPS pension pakhat chet chu INTira misual an ni rengang ti hi ania Vinit chuan hetiang zela in kalani chuan mi puite hian kong an zo khumma yang cheu ti a hrilin DCP chuan eng po ti se na kan thul lowang ti in a changa ukil chuan chuasan ve in tribal ho chuan tran tu an nei ve tho ani DCP vertical chuan Bhupender hne na eng wangin nge ukil Vinit Khan tribal ho aron din sakle ti in a zota Bhupender chuan ukil Vinit po hi tribal ani ve thina lo tuna a in lasing mai ti in a changa an chung ko chanchin soina fanu chuan pasala nei ve trep to thua hrila DCP fanu chanchin zot ve in a fanu chuan tleirol nuna temmek thu le enkol thiama ngai hun lai takani thua hrila pon lama chuan out home hria in an man khom ho fa te chu an ron pung khoma an nu le pa te chu chua zalen tura Putin thilti sual nei lo chunga an man ngot na chan chu tribal an ni wanga ni thu anaw chua puya media ho chatui taklo ni hlomin Delhi ko pui chu an buai nuai ani bermai azat le party chu test nei turin damdo in lama hruayan niya an mai tuam tlatin an mai tuam chan chu an zota azat te chuan soidu lovin tual an that nge yam ti fiana chu an la nei lova ACP ni ti chuan a pasal kholin khola chang thei lova text message nu che in damdo in chu an thlenga ACP ni ti chuan doctor mu adu thu hrilina pasal chuan a ron khola zanria kiltun kan tum kha iron ho harang em ti in a zota ni ti chuan a tlai tur thuwa changin azat te chu an tlan chuak thuta ni ti ite chuan ma se phaman lovin tual thattu anga an rin hel te chu an tlan chuak ta ani olenak tuk zana part 3 in lo chang le theu don nia